An buai khawp mai hei thingsemi thingsemi man zawng aw hei hei tihianin thingsemi man zawng sup sup mai ni eh tam tak. Kan lai nuna thingse mim an lo zawn thin a kha hei tunah pawh puitling hnu pawh an la zawng tlat mai. Khu a awi lai te pawh an chhuk a hei khu ta pawh khu khu. Hei a chhunga a var hi ei tur a ni. Chuan hemi hling chhungah hian a rau. Hei hling chhunga awm a kha rawn ti lang lawk teh. A mum tih kha rawn ti lang lo lang lo. A chhungah khawn a tawh.